hnathawhpui hmeichhia pakhat nen nulat tlangwal na lam hoya inlet na anei awangin CNN President Jeff Jacker abang CNN network athunei tu ber le an hnathawhpa ber Jeff Jacker chu an company senior executive hmeichhia pakhat nen nulat tlangwal na lam hoya inlet na anei awangin hautu ber ani na achangin abang ti hriat ani kumko chuang zet cable network company lo khalto tu Jackerin a memo kal tlangin nilai ni liam ta kan senior executive na chelai Alison Gollers nen anin kar thu hi asoi chhuaka abial nu le hnathawhpui ni bok Alison nen an chanchin aloder tak na chanber chu CNN how to pa lui Chris Gilmore mi patni chat na lam hoya athu boy an chui chian na a Jacker po akangkai veta aniti CNN chief media correspondent Brain Shelter chuan Twitter kal tlangin asoi lang ani Alison Gollers CNN News Service Company executive vice president le chief marketing officer nilai ani a boss Jeff Jacker nen hian hunrei tak an lo thok dun to ani Jeff Jacker chuan hnathawhpui Alison nen anin kar thil om a om ti chu kumtam vaklo liam ta achang mi te thinlonga a om chan thu asoya ngei zonga nei thu asoi lang ma lo chu ama thiam lo ani ti in ngei dam adil nge CNN a omreng thei ani tak lo awangin nilai ni liam ta khan aban thu chu apuang zui ta ani Alison chuan Jeff Jacker nen kumsum hi don chu anlawin mel sha to thu asoya covid borok chuan engkim atidang lamta ani ati Jeff po in CNN bosa om chunga hnathawhpui talent nei thatak te nera lom thu soin anna chu nuamati thu atar lang ve bok apasal nen kumruk chuang ani nei nuwa patil-ah inletin apasalin apom tho North Carolina nu pakhat chung apasal nen kumruk chuang ani nei nuwa patil-ah a inleta apasal nen inchen ma ilawin mun khata anom dun ti asoi Nikolay de kumsumni paruka upa chuan no pante ta amangei ring kumsumni palimi chu sanghi som parukuma pasala anaya nupatuak te hian Phah pahni annei to nge ani Nikolay chuan kumni liam ta mai khan patil ani na chu a chuak le a ma se arukin ani na chu apasal rent laka azepa patil ani na apuan tak nu hian apasal chuan an Phah te pahni ngei to in an pahnia omdun turin thutluk na an siam felta ani Nikolay in Southwest News Service ashildanin an pahni hian mun khata an khosarenga tuna aril ru thil om chu an pahni hian an nei zonna lam ngei to in an Phah ten enkolna chat tak an mu theinan theitop chhuwa dun turin thu an tiam ani Nikolay chuan apasal rain kalsan mai chu thil har satak ani thu soin aleiro lu le akopui dik tak ani ti soin hmeichhia ten ngai mel ma se rain chu achian chaber ani atibok ani